tui real zel escape bung thum na tui ahal ni somni pathum thare sa khachakwa somsare pakwa chon angai te bokin kola ni ron chuka jinga chon volleyball khelna pt kan neya pt kan nei zo chuan lever na chu chunsom le tumin kan lut khoma room kan lukim hnuwa chuan annung ber chuan in puanza chu aphui the ang berapo chipin abula chuan omngala ti chuan midang ho te chuan lever tumin alut masaturin bola vena ruatan ni kan na theu tu kan in ruat fel hnu chuan lever na chu kan tran le a reipo kan ver ma chuan jing cho e hunin minang le a jing cho kan e kham chuan kung fesir na ruma bok chuan amalte te in kan lut zeu zewa kan lukim hnu chuan kan na theu tu te chu kan in di te la chu ti na kan in sem lai chuan kan jing ami pakhat chuan orol ne na kung fesir kan nia tui hal chang kan in atan tui te in chopila ti in rotna siama chu rotna wangin mi pakhatin tui zema mi baltin in tui zula a tui la kalbak song chon lever na chu kan chun zoma tin kan lever na hian achung ka lu vean phalo wangin ka tho ve chun chu panchin bek nek le tlo pa rak vak vak lo ben chen vak vak le lever tu ten anon chop chu lo buna lo cho dar le lo ra pela ni maya ma se chu tiang le ka tho ve na chuan ka tui halin in tur kan chop chu ka in ve fo maya tui ka in tam deuh la in ka zuna chuak sek mai bok sia ka na zai lo hle mai hetia phu taka lever tu ten lever lai le pon bathara rimoi tum tu ten rimoi an tuma orol chuan zai wang wang lai chuan chun ginti dar lo rile ta a chu vele lever chung om te chu ko chu kim kan lever ko te chu uluk taka chinin ginti na hmun lam chu kan pan le a odan chun ke ni kung fasir ta chu min chir ma sa te chun ke ni ho chu kalsonin lever na roma chun kan lut le a ma se kan na chu tran mai lovin chun thingpui in hun kan ngak le a thingpui kan in zo chuan kan hangai thok turin roma chun kan lut le a lever na chu kan tran le ta char chara levung anun da chu chu ke nin kan lo rap bel zela te chon chun dar thuma chuan dara ron ribal bala ke ni chung kan lever lai chu cho sanin mani uat lam theu chu kan pan le ta ani in rin ni zel chunga hian in bol na tur hmun big zaw lo taka siam ani a chu in bol na chon mi pakhat nen kan in bol phara ase paita lai chan chin a soimol mula chu ti lai chung ka thian theng khate chuan tlai cho an lo do mek to wangin bol in chu chu sanin ka thuam no te la im cho e turin ka thian te jinga chuan ka thu ve ta a tlai cho kan e kham chuan uata in khalu ngai lovin kan uata zan mu ching turin ka luta zana chon tui takamu in atuk in rin ni somni pale thariat sang ha chako somsari pako jinga chuan pt lovin jingka ra chun lever na chu kan tan le ta a jingka le kan tho po chu a hlok le fit ni lai thui chu kan ver mana choi lo huna choi khama chum som le turin kan ban san le ta a nileng thaka kan tho le nu tlai dar thuma chuan endini te ni boka wangim kan lever te kan chol san ma a hunin min ngak lo aliam zela kan ti ngei tu le kan tel ngei na tur choi ginti thingpui in bu fai hai a in cher chuan zut mai sia a rei lo du hle ani atuk sunday a chuan chomhada soma ward number 1 pindan pakhat bek ina chuan a pe te chu kan in khoma dar ka khalve kan in khom hnu chuan kan banga eng dang ti tur om hek lo le a thenin koroman bena a thenin nang an hlaya an nang hlai te chu lukhumatan an ta boka cholni se ro ti chuan om zia nei te chiam lem lo ma se cholni se lo wanga ram hnuai kalemo khodanga kal om chuang lo kan du danin cholni chu kan mang mai ani thotan jinga chuan volleyball ground na pt nein kan tlan ko zak zaka pt zo vele lever na roma chuan lutim kan hangai buk kan chun zom le a lever na pon lama ting tang pera zai fiam le a ho te chuan he la hi tui takin an sa a ka zuam lo kum tluanga zel run thim nga reng chu suale thim dal nun rong te an leng si ti in he lan sakcha ni na hian omzia anei hle le ngala o ka pin na zoram ta na ka tol lai ni te limten leng rual du te nen chen rang choya melma do ralian kanton vel lung rual ten kangai thin nen rual lung du then nu te tin he la hian sakalo hle a mnf tang lai te a chuan atlana bi ka
jing da ret ari ka wangin lever chu choi khama chun zom le turin kan chol san taria tuk thun ai khama chuan kan hangai bok thok chun zom le turin kan in zui le ta dia kan chan pol tho chu kan tran nu chuan chak wang le lung len wang po ni mi lawin pol lama zai te chuan orol top topin an zaya a thenin khik be khai te chu an tloa an pe then nol renga lever tu te la rong bola ve na le renga te chuan an lever vung an ron chup chu lever room om te chuan kan ti dan thin ang booking kan lo song bola hetia levung kan ra belzel na chan chu pol ma tang levung kan lak lu kha atlem si a kan lak ai tam room chunga om si chuan man chu kan oldon kan thita wangim le chu kan ra belzel thin ani ati chi phian le ngala karin ai dein kan ngai tu na kha tra ka ti kalom viau nge ani lever tu ten lian ver mol lai le kung fu zir na ruma kung fu an zir mek lai chuan pon lama ting tang pera zai vor fima ming thana biak thang te chu an zai thiam wang le an lam thiam wang ni hau lowin thei top chu in lungan tileng chopa an dang mon phe hlor khopin an zaya zan thla eng hoya po ni lo chun pa chang le ngala an zai vak mai chu lung le na hnot triawang nge po hriata ni lova ma se zai lo thei an ni miau bok si lova tin helai kung fu room sira tuirial lam hoi zonga zai hian om zia nei miau bok si ani tin helai u number 1 kil thaler ang reng taka zai hi atu kho kha huwa chi zong ani lul lova midang te tan abeng ching pha lo na ro bok si chutia thil ti nuam te chiam lo tia kan tul em lai chuan chol zai rel alo ngai le ta kan chol san le ta ani ginti alo hun le ta ginti ti reng mai hinin om lutuk ginti na mun kan zuk then chuan jail warden havel da le warden chuan jail tang te chu min han chiar tran le a min chiar zo chuan kan kal dara ke ni chuan kan lever na room lampanin lever na room a lutin kan lever mek chanchin te ring lo te in kan soi hova chute lever kan tran le ma chuan chun thingpui na lo hun le bok ne thingpui chu in ngal lo a chumi zo lever na chun som le tumin thingpui la tur te kan in tira thingpui la tu te anon thlen chon thingpui te kan in le ria chumi zo a chon lever chu kan tran le ta a lever tu le kong khar veng tu te kan in ruat le a biaka tran pui a siam te chu lever chin na chu hongin lever chunga chuan an lu ta an lu kim hnu chuan midang te chuan kickback kan nek le a lever chunga chuanin lever na man ro te chu kan da ngal thina ti chuan biaka siam le bonga te chuan a le chu thanem ngai deuh chuan a han ver le ta a lever na levung po chu kung fu zir na ruma chuan an ron chop chuak zunga in dai lo ana du hle a chan chu mi chu tam vi win lang mai la kan security veng tu tur mi pali panga lai angai wang ani tin lever na chung zona remoi lam boi pui mi pali lai in da reng angai boka tang veng tu CRPF dar kar vong tu chuan tai dar thum chu aron vorile bala chutia dararik sorhol chuan lever chung om te chu in ko chuakin kan lever kwa chu uluk taka chinin kan bang zui ta a damdoi kala ve a tuirial zela hian zel tang kan om ve di a hetiang zel tang ho te hirin ai takin kan risel na a tha ang reng piana chu wang chu em ni ang kan zel chung damdoi na po damdoi atam viau lo na chan hiniang le chu pa ka zel doctor mel po kan mungai lawa mi zo tong takin damdoi lam thiam mel po ka khata ve khat chau te kan hu ve thina ni som ni pasari thakua sang kha sakwa som sari pakua ni a lever kan chol lai lok lai le chun ginti kan nga lai tak chuan word number 1 kuta kan damdoi in ve chuan compound dar le nas anon thu ve lawa kan jinga mi pakhat che thang lura chuan uming damdoi vadil ve ang miang min ti a ke chuanin ni eng damdoi nge kan dilang ka ti a ani chuan vitamin B complex ani mai lom atia ti chuan damdoi chu kan vadil ve a olsam deuh mai dar duty chuan in vitamin B complex bu khat ve min lo pe a min pek zo chuan lom thu kan hrila damdoi in ata chu chukin leiver na roma chuan kan lut le ta a chun gin ti te kan zawa thingpui te kan in zo chuan leiver na roma chuan kan chau le a chute kan lai chuan kan zinga mi hruai chuan kan damdoi lak ang chu a han dil ve a an lo pe ve du lova na chok na chaw an lo pe a anui huka ke chuan foya nang chui ngau poka
kompo da chuan alo musen so che niang chu wang chuan cho in tuina lam chu ape ve du lo che niang kalo ti a froya chu a thu tu muk maya chu mini chuanin nile ngin min belowa keila chuan zoite te in froya hriat phak lo tu chuan tum ma la kan kom thlang tum chu i chen chuang lo nge ka ti a mi ngei ang chuan ka ngei ve der si lowa lever tu te chuan le chu phur ta kan ver mot line tlai dar thum alo rile der to mai chu wang chuan lo thei lo kan thil ti lai chu ban san nga in tlai cho e tu le zan mu ching turin kan bang le ta a tlai cho kan ei kham chun ut number 2 a chuan kan bo che men puwa wa mun na ka wa thu a puwa wa chuan in kan lever chan chin te le mamo kan nei le nei lo te min zo ta ka hril lai mek chuan kin ti alo hun le ta a ka ut lam chu ka pan ta a kan ut ka wa thlen chuan zel ur den chu kong kabula alo ding tau maya o den chuan ut number 2 a ilo valen wang ani mo in la kim lo kalpo kala kal son theli nem kalwate o number 2 po kala khala wania atia te chuan o ta chuan kaluta kalu rol chuan putluanga chuan ilen wangin warden khan in la kim lo atia kong kabula kalo mak che warden po hian entin matingam lo che ni hi mo ti in nui kur chingin min lo hrila te chuan putluanga nang ta bula chuan zandar ret thleng thu in nang ta lai chu ka ena zandar ko chuan kamut na lam chu panin kamu ve ta a fima o chang chun lama kan tho ha deuh thin wa ni ngei turani zana ke ni kung fuzir ho chu kan muta tuin zinga a tho nu nung pola kan tang zo zawa kan tampui theng khate ti kan thria du ka chuan kung fuzir ho hi kung fuzir na hian orol chhuat te a zirangai ni buka an ha view thina niang zing an tho tlai pola an tang ve si in ka hria ti ri kan hria le kan verang ti reng an don phak lo chu kalom ru le a karil ru te chuan in van thrilo tak em in hria chu huna chuan in la phuzo kanga maktin in la soi nga chuti huna chuan zel chunga hian hmutur kan am to don lowa tu te mo chuan min van ti der chiang em vele anna ti nge yang katiril ru a taksa sil ero chungin pathian zara dam te in kan tho tlang le ta a ka tho ve le chuan ka mur bu te ka thlepa ka thle fel nu chuan in pon lama chuan chuakin mai ka phi a ka phi zo chuan kalampana fi ma rong kal chu kalo bi a fi ma chuan min binna in atong chu ka hrelei thei mi lawa ani fi ma hiting tang ne na pon lama pathara nileng lenga zai vor thin ani wangin a o chu alo chang na samai lo ni a khongai thak le a ti chuan kan pahni chuan kal dunin kan kal pa chuan VL film ne na chuan voin chu zai to lo maila midang zai thung sela a troi om tu atang maila a thamai ngem ti in ka zota ani chuan thamai alo ti a ti chuan a aya ming thanga zai ta a thian dang tenen kung fuzir na roma chuan kalin kung fuzir level na chu kan tran de ta a zinga kan thian te aya kan tho tlai bik chu tuar tlangin hemi tung ni som ni pare thakua sa kha zakua som sari pe ko jing ka re hi chuan dar kar khat chung le ka re po kan ver man don si lo wang chuan lever na to chu kan thula tuk thun ei hunin min nanga cho kan ei ta nga la jing cho te kan ei kham nu chuan fiama hne na ka kala a hne na chuan voin chu zai lovin radio kha keng ula radio a vai zai kha ti ri ula ka ti a ti chuan lever na ru ma lutin le chu kan ver tran le ta a chutia phur takale kan ver mek lai chuan fiam le ho te chuan radio a vai zai chu an hel chuak ta a chu chuan kan bul nai tam veng tu CRPF duty ril ru chu thil dang ngai to thei hlek rawin a siama ti chuan ke ni lever ruma om te le lever tu te po in thom dim lutuk lo devin le chu kan ver thei pha a ati zong chang chi view don bokin kan sang nge a ma kan tek ting tang pera mizo hla a an han sa thin kha chu CRPF ho tan chuanin an thenga thonga atla karin om chilawa chu wangin 5 lim zai kan han ti rik chu atul lia renga ti chuan jing choi khamatanga dar kan ni vela rei kan thon huwa chuan ginti alo hun le reng to a ginti whistle ari raya ti chuan ke ni ho po lever chunga omte renga thanglu le tanpui te chu kan ko chuak thoya lever chu luk ta ka chinim ginti na mun chu kan pan le ta a ginti na mun kan thlen chuan jail warden chuan thip zetamin mel chungin in van tlai do ve min lo ti hlaka ma se ke chuan kam khat te po chang lovin
mi hur hau an soi ang mai chuan ka ngoi du maya jail warden po chuan min khak zui talem chuang lova warden havil dalo sei to ang chuan keini kung fisir ho chu chiar masaka min mang le a min chia zo ve le chuan keini ho chu leive na room panin kan kalson le diala eng tin nge min soi zui po kan threlova min chia zo a bidang te po an chia zo vek nuwa jail warden bel thum belin jail chu san le nuwa chuan lever chu chunzom le tum lever chunga lu turin lalkunga siama lal mingate kong kharbula lo duty turin biak sanga te detail an ni nu chuan lever china chu hongin lever na chu kan chunzom le ta ma se reipo kan verle ma chuan chhun thingpui in hun alo ni le mai si ti chuan thingpui te in tur lever chung om te chu ko chuakin kan ina kan in zo ve le chuan in kan ngai chu kan chunzom le ta ti chuan tlai da thumarik chuan lever chu chinin kan bang le ta tlai da thuma kan ban chan chu dali choi hun ani wang ani kan dam ani chuan choi huna chuanin om ngei thula dam lo cho do pe lo anom ani chuan uat dir dal te hrilin dam lo ta na do sak pok thin ani in chirna tlai khuwa lo nguya bo ar siang ang loi khun vela chuan keini po jail warden chuan kan uat thuwa min loi lut vele a zana chuan mut mutua turin mani lai khum thau kan bela ka chen pui te chu an mu hil nge ka threlowa an ngoi thapa ke ve chu ka ngarang muta karil ru chuan kanu le ka pa te ka chung te ka don kir vela kanu le pa kara mi mangin kalo pianga ka sen te tangin duat emin ke theidama min dom rualin then rul ka pak lo hlau ngoin tha le tui zong mangralin an nei angin then rul po du huna pol ve man lovin an hun le ni an chiara kong tin re nga kata na in pumpek thina ke ro chungan mi mangai na chu chan le tan nei in an hu phak lowa kapil bo san dai mai sia kanu le kapa terel ru ha dan tu chu ka don ngai bok heklo ka ngai tu chuanin ka in demin ka in chirveng maya in chir la chu a so to bok si le wale atuk jinga chuan kan ti dan pa ngai te bokin kung fizil lai mek te chu volleyball ground na chuan pt kan neya ka pt zo chuan jing thingpui kan ina kan thingpui in zo chuan kung fizil na room lampanin kung fu room a chuan kan luta room chung kan lu kim nu chuan kong khar veng tu turin ruatin kong khar veng tu chuan puan phui thei ang berena pot chi pa abula chuan a thunga la abak midang te lalkunga cho battalion lal roya l battalion van lal siama s battalion te chu level chunga level tura ruatan ni ti chuan level chin chu hongin level chu kan tran leta a polam bathara chuan musician party film le hote po chuan radio le per khuang ting tang tenen zai angai po zai mai thei turin om mun an siama film chuan ting tang tumin lungleng om deuh lungleng si lo chuan a zai lar maya film hi tangwa zai thiam takani ve hrim zan tlaeng noya chawa zai thiam ni lova jingkara po lungleng om dewin a zai lel thei mei zela a fok omin tluk lo rem nam khop mai ke ni han zai la te hi hrephak chen chuanin bengcheng mai mange min ti sakom sia no khat e theu ain an lo thei nge mai leivung atam chak kan ti beka ogas la chu kan mang zo trep tamai ni som ni pako thlariat sa kha ko som sari pako jana chuan tui takin kan mu a atuk ni som thum thlariat sa ko som sari pako ji nga chuan jail warden chuan kan omna ko kong khar ta la chu aron honga kong khar aron hon pa chuan kan mulai chu miron chera a chia zo chuan ke ni kung fizir ho chu wa number 2 ko ta in khomin lever na room lam chu kan pan le ta a biaka kung le roi te chuan lever chu an tran le ta a si thang lura chuan uming ceiling at khen levung hi dadan ngai tu a tholom ni le ti in min jota ke chuan tra e lekan verma khan biak sang nen ceiling hi thi zain kan ton non vek tolom bora le thi zai ngai tuila ni danga chuan levung hi kan khai to don nia kan levung hian chim po chim sang to ma mani a check tu tele midang thian chik takin kan levung chim chin hi chu sela chuan in man chu ol tak turani ang ti kan levung in kan skartinga rangwa chim chin chu ka ko wa ani reng la taka pona tangin le chu a ming chawin tlem te kung fuzir na le zudo hanzira hanin the tluk le in keu tluk po kan nan lo nan tia
kan lak du te kha kan ngai tu in kan leivung chu tam deuh ma pona le kan lak na le ko la chu bong pa in ain ti pa na aki in le ko si khep na ang poin kan le lak na mun chu a khem tam lo hle a uluk taka min check tu te om sela zong min man chok chiang ngo tang le ma se lalpan min ven ma wangin kan sul nu uluk taka mi chuina chang thre lo wang le mi rin hlen na chang thre lo chu lalpa min ven wanga a pu lo the lo ani ti chuan lever tu te chon levung chu aron chop chuak zela levung chu leidang nen cho polin levung om to sa chun kan rabel zela jing cho elo hun chuan kan chol san ne ta choi do kan chu volleyball ground sir wa number 2 bulrem chang la ya chuan kan hunga he choi do kan hi si thang lu le a thian ten an siam ani a he do kan hi vi battalion zel tang te chawin kan kil thina midang tlang nel deuh dewan oma kan do kana ron in je ve tum te ro chu kan hnial ngai bok lawa kan choi do kan ka kil pui threng kha te kha chu khovel eng hi chu sanin mual min liam san to si a khati hun lai khan ha thin hle maila kan in lung rol tlan dan te le kan hlim thin zia te kha o cho te kan ei kham hnu chuan le ver lo hun chung ti in mani khum thrawa kan mu ha chola chumin hnuwa le ver turin kan in pu cha le ta a ole kung fu ti le lever ti hi then ran thei lo in zom tlatani a kung fu zir chu ma hruai tu ni a lever tura ruat te rong bola reng lian lal minga te chon lever chin chu hai hongin lever chunga chuan an luta lever chu bora ipa thunin anon chop chuaka levung chu keini lever na ruma om te chuan in le om sa chunga chuan bunin kan lo chok dar mola kan chodar hnu chuan a thenin an lo ra belve thuaya chutia kan boilai chuan chhun da so pakhat alo rek chuan kan lever chu chaw san alo tru le da a lever chungom te chu ko chuakin kan lever kwa chu that devin kan china gin ti zwa chuan lever na rum pan lovin uata theu chuan chhun thingpui in kan nga ka chhun thingpui kan in hnu chuan CRPF darwok ri chon dar khat aron khon rek nuwa chuan lever tu te po chu lever chunsom le turin ruma chuan kan lut khom le a kong khar veng tu turata na ruat buanga ruat ani a lever turin biaka kung le roi te ruat ani ani ho chu lever chunga chuan a han luta to set an han mang don chu battery lo chawin man tlak alo ni ta hau lo maya battery kan han thlak le ri a lever chu tran ani le ta lever chu taimat tak le phur takin convert thina tlaida thum lo rik vele laklo nei mi lovin kan chuaka uluk takin hnu ma ti felin chumin hnuwa chuan adu du anin bola adu du anin sil hnu chuan zanria kan ei ta thri nani ceiling chunga leivung kan lever lai mek chu athuk tiala kung fu le bear han fighting hanin zirtina tlung nat pal veng tu tan kan ti leitlem te kan da chu kan lever atangin kan da belzel mai sia chu chuan a chim sang chho ve zela chu wang chuan lo thei lovin leivung chu mundanga senghoi ngai ta a kan chauka mi sai bora rok chu la in leivung thun nan kan manga bia ka le tana ceiling alo omsa te chu thizai hmor chu pe chawin a hnuai lam mi te chuan bora hnuai lama chuan dom bokin ceiling a chuan kan da chhota a ceiling mi pahnih te chuan in chung chu ma bora leivung thun chu an khai ta thina chu chuan le chhun sang chaklu tuk tu chu a ti san lo chak pha a tha hle ani a mai ro chu ni tin mai leivung chung lama han choi chho chu a ha thlak du khop mai keini ang bokin ceiling om te chu an ha in keini ai nang the om jok mai theibok a chan chu ni sat wang laya rang van hoi om chu alum em ani ti rita chute leivung kan in hlan chon laya anron kun chuan an than tui chuan kan hmaya te fara kuta hruk donin leivung choi ngai bok si kan hmaya te kan nara te kan mita te ron fara kan ka a lo lut tok om bok nen thian te than han lia chu a al pul meya tui lo takani chil kan chak throi mai mole tha atop ni som thum thariat sang chakwa som sari pakwa jing khuwa chu dan pa ngai angte bokin alova leta a jing kho en chen hnu chuan zel warden duty chuan zel tang te ta na uat tin kong khar chu aron her hong le ta veka
warden in kong kara hon pa chuan zel tang te chu kan kim le kim lo min chiar dan dana min chiar zo chuan a in sa seng le ta a zel warden kalson hnu chuan ke ni tang ho te po chu pona chuakin kan zimara thingpui kan ina thingpui te kan in zo chuan kung fu zir te chuan level chum som le turin level na roma kan lut kho le ta a kong khar kan komol zar chu phui the ang bera pot phuin na kan sema level tu chuan siama buang ale ming thana te chu detail an ni a aba midang te chu kong khar veng tu le level tu ten lem ver na vung level na ruma anom chop chu chu tha a kan thiet anga singsa turin kan oma pon lama duty turada film le hote po chuan reido avai zai chu her chukin CRPF duty lungleng chu an ne ma keini po chuan lei chu convert chun zom zela cho yelo hun chuanin kan lever chu kan sol san ta ria chu kan ei kham chuan rei vak lo kan tu zala chu tia kan tu zal chu kalo mu hil seka kan jing pakhat chuan mirong kai thawa kan thole don lo thu chu minon zotin kan thole don thu shilpa chuan kan kal ngalin thien te chuan milo ngak thap to a remte kan han ruat zung zung na chu tran ngalin kan tho tuila jon ginti alo hun le tamaya ti chuan kan han in chiar vele zuka kan zo nu chuan thingpui te kan in le a kan in zo chuan zia zuk chol kan nei le ta a chumin nu chuan kan hangai chu chun zom turin renga vena mingte a tan te chu lever na chin chu hongin lever turin lever kwa chuan an lut le a ceiling chunga biaka buanga an oma kung furu ma chuan ka hovin kunga siama bola roya lura te kan oma pona fiama ming thana biaka ten oma tin kan security lo veng turin awa ngaya valtea so mate an ombok heminia kan lever hi kan tui tlang aniang CRPF dar thum vok ri po relek lovin dar thum le cham ve thleng chu kan lo thoka kan bana kan ut lam kan pan lai chuan a then chuan chodo tumin chokalaman lo pan me ka ti chuan hemita hian in bol po in bol man lovin cho kan doa kan e ve ngala ati chi lo khop mai ti fo chi ni lowang ti chu ril ruwa oma jelale CRPF check chun thingpui kan in zo chuan kan hangai chun zom le mai tura kan in bo sei lai chuan security pakhat lokalin miron check an tum thu aron soya chu ti ni si chuan lever na chu chun zom lovin kung fu zir angin kan lo om ta a dan tlang puin zelar hian thlakata ve khatal zel hi check thina hemini hian zelar le CRPF ho chu silai le thil zum kengin kan kung fu zir na chuan anon luta an vei pa chuan an hoi kul ruwa ya an thil zum ken te chu simen chuat chu an chuna ma se alo ri rat zel mai sia an tum ang chu man tur mulo chuan chhuwa zai an rel le te a CRPF pakhat chuan rangwa kan ti te pal chu mu in a chek tok toka zela chuan a te chan min han zo ta ke chuan mi pa om khom chu kan thoma lo na devin kan lo ti te palani thuwa changin siam that har sat lo thu le kan lo siam ngal tur thuwa changin lungoi takin ruma tang chuan a chuak ve ta ani min check tu te chuak chu o number 1 varanda tang chuan kan en thazuya ani chu o number 2 le 3 te chu an check meka hetia zel chung an check na chan hi zel tang hoten zel tanga tan chu tumin man ro te in choble choblo te da phi anti mak mo ani keini la chu kan film khur em maya khatinga thil zuma han chun satlia rengota man chu theilo turin kan film khur ani sia bong tu tho te mangin kan lei chung kha an hai ni se min man chuk nge chuanarin om amai ro chulal pan min vena wangin min ren hela chang an hrelo lawani nge in chiar hi dan dik tak chuan kan uta theu min khung kho manga ti chuan min chiar turani zel warden te hi nan mizo ve kan ni big lem lo wangin chu tiang tak chuan ti lo chang an neya kan om na hmuna min chiar chang te po an nei ve trim zel warden tan chuan boi thak via winarin om keini tan te tan chuan all sampian maya tin zel warden jinga pakhat pusang lena phe chuan kan lever hi min hra ni in ka ria ma se an putin hena min report du lem lova min han report ngat se chuan apoi khopang le pusang lena hi a felin pathata kania min hek du lova achunga kan lom le ani ti real zel vela tlan chuk te ayo in lom thu ka se ni lever a khai lak kan thu kha bok nen jana chuan mut te tui bok si chu kalo na reng ve niang chu
atu ka kan tho chuak chu ka bulamu ve tram pu e chuan ni zana I hna ring lu tuka min ti mu hil thelo an ti a ke chuan ka hna ring ai lo sin mole ti chawin ka changa jail warden chuan kan ta na uat number 3 kong khar chu hongin kan kim lo chu min chiara chumi zo chuan kung fu sir lai ho chu ka ko khoma relo te pt ka nei puya kan pt zo chuan lever na room a chuan lever kan tran le ta a pathian le ramta na engkim torpo huam mi pathum bola renga le vena te chuan lever na chu an thok le mola leivung po sai pin anon chop chuak jing le a chu leivung chu ke ni chuan le om to sa chunga chuan kan lo buna chu kan kutin kan hai ruala a thenin an lo rabbel ngal zel boka chu te phur takle be sena ni ra na kan tho lai chuan choi alo hun le to a choi alo hun chuan choi turin kan chol le a choi kham chuan lever kan tran le ta a biak sanga ming te le lal siam te chu an lu ta lal kunga chu kong khar veng tu turin kan ruata lever na chu kan tran le ta a chun timpui in te lo hun le a kan chol le a kan vele chuan lal tran puya lal kunga le thanglur te chuan le chu an ver le a chutia phur tak chunga len ver lai chuan kung foru matanga thingpui inan do da tura kan tir lal roi chu man mo takalo kalim kan le verna chungle a crpf duty in oma athanga mi ne in bin kut in zaiserin leilai ni om taktenan kun vela ho kan le ver hian hrian yang kan le ver hi no leng u aron tia chuti vele le ver tu te chu chol turin le ron chuak ri phot turin kan tia ani po chu le ver chunga tang chu ron chuakin kan lever na kalai mek chu kan chol san taria chutia kan chol pa chuan chhun thingpui te la in kan ina tu ver chu ka honga crpf duty chu ka ena kan lever na mun nai ber tu chu a duty posa omlem lo ka thlira chu crpf duty chu thingpui la tu ina soi ang che chuan duty posa tanga chuakin kan lever na chungzon le ya chuanin a lo ding renga chu wang chuan engemaw chen chu kan lever chu kan khailak pha ta renga kan lever nakal lai chu minit nga chung lek cho san po kan uya ti chuan pon lama kan lever na chungari do ne na duty ten he na chuan vai music rema an thu na cement plaster chu lunga churi turin kan tia chutian chutrik rol chuan lever tu te chuan lever chung lam chu an chun ta thina atang kai ang reng phian mai ma se lever lai chu cho sanin kung fu se no ro ma chuan an ron chuak ta nge a lever tu te an ron chu vele chuan crpf lever na chung om chu duty posa alon chole thu po chu pon lam duty te chuan an ron suya chu crpf chu ka ngei hle a ama awang kan lever lai khaila ka wang chuan nek theni se nek shrip mai kan chak hlom hle a kan lever po chu rei po kan ver man talwa tlai lo ni a kan bang ji ve ta ngala baptisma engtik ni chinge ka hretalo sunday chu ani nge ya ka pian lama ve khat ka mu na ani a pon lammi upc pastor chon tuirial jail chunga upc ko ran baptisma changdu te chu arom baptisa ani baptis jan chu tuizem lian vaklawa hian akhatin tuyan da baptisma changtur chu tuizem chunga chuan alu tira achi pa kut pakhada da chu mihring ding lai chu tho le khata anam pil thut maya mi pakhat pe chu rang lutuk main aron ding lor zok maya pastor po chuan thu cham zo man lawa abul lokalo thlir tu te chu kan nui dir char maya baptist chu pastor po chu aruk chona nui isat ve tho chu karing ma se pastor ani wangin in suma anui lo mai ning ka ria anin baptist jan chu ka vai khat mu na ni a makkati hle mai tu nuwa ka ngai tu chule hian khapa baptisma changtu kha tuye thiam lo mel le yen ka ria baptist pastor khan second ni chung vel ba ka rei thu cham hian ka hrelowa khami chung le ka rei po tui chunga han om theilo kha a ha thak le chuan ka ria tui hleu pui ngai ta sela a ngai tu om khop chuan ka ring lunga lo om kan tum dan chuan ka lawa kan lever lai chu kan ver tanganga tui ria zel chu kan bai anga ramtana kan thopui tenen kan ram le namtan kan thok tlang le anga tia kan ngai to line hlim taka kan man lai chuan kan rin lo le kan be se na ti bo rum thei turin suang lung alo om hlau maya chulung la chu
alen le tet kan hre der mai si lawa eng ti han ti tur nge ti in kan ngai tua lung chu ver photila chu ta sot viau lo ni chuan a hnuai emo a sira emo kan ver mai donia ti in kan soi ho ta a ti chuan kan soi ho ang chuan lung chu kan ver ta china kan man ro nei te chebok si chu ti chung chuan kan ver lui ta thowa tu bowa che ni chu chu thire thir in kha kania a thoma ring du hle a thoma zoi deuh nan ti in chenia chuan puan chia kan handa ma se pon chia chu a dai re lovin a tet zung maya football chia savuna oma chu savun chu cheni chi pa kan ton bet le a tu bowa chuan kan ton det buka chu ti kan hanti chuan a ring ta lo hle maya ma se chut na le thei si lawa kan buai le ani kan le vet chu leipo kan ver ani to lawa lung ver kan ni ta rengot mai lung phek hlai duk te chu kan le chuna chuan hai khoring kan phuma kan man ro thir tiang te che ni te tu thul te han cher hriam fo do ni la enga tan ngei ti min ti sila chan ngai na wang don boxi kan man ro bil tak chuan lung chu kan han chu thi na kan chuna ngam chi boxi lo ril ru ha du ngei mai he lung lo kher kher hi chu tha le tui a he du hle mai ma ni lo ma man mo rel ruk nen kan ver pop thuenga kan tan chuak watanga kan ramtan kan thokle thueng ti chu rel ruk na ka lai chuan kan ma ba ka lung lo kher kher chu angai le a hunin min ngak lowa ril ru a man mo to a thei chu ni se tuk thuan choi chun gin ti chun thingpui in huna te nen po chol lowa le chu ver mol kan du na chu he le hring nun hi kan thuin lo je te lang chiang turin rorel tu in kan ma ba ka lungbang aloda tat mai si kha hriat thiam har tak chu ni ma se tu hnu ka ngai to le dana chuan kha lung kha lo lovin le chu ver po zana tan chu kan tum ngal ngeinga kan du danen zel chung wat kan sik soyenga kan man molu tuk chu kan tan chu man si lo hian kan che boy perfect jok mai thei bok ti te ka ngai to le te a September kan chuang kai September ne khatu ka chuan dan pa ngai te bokin kola ni ron chuaka zel waden nai duty chuan jing dar nga chuan kan ta na wat kong kha chu aron hon rol chuan kan mulai chu miron chiar zata min chia zo chuan inherin pona achuak le ta a ni dang ang poka thian te ko khomin pt nei pui ka tuma ma se ka biak ma sak ber si thang lu ra chuan vuin te chu chol ni nia kan thok tho donem ni ti in min changa ke chuan ani mo kalo hai ni sunday pathian ni khuang ben ni em chuan eng ma kan ti lawang kan ti vai chuan in upangai chinga te upa vlfm ten min hria chu pal hlo chuan ko hran danin chol ni selo min ti anga min phuar riau wange ti pain u damba truwa lutin u chunga jing thingpui in hun le jing choi hun ngakin ka thungoi kar maya karom te han pen donila sunday ne boxi ti turawang le maya jing thingpui chu ku kho chuan lum minin jing thingpui kanin zo chuan zel chunga chuan kan wak vel mai maya chuti ka wa pa chuanin kan kung fu zen na ruma chuan kaluta kan sul nu fel hlel omte chu kan en kola rin ain ting kan sul nu chu alo fel faya kain hera kan ut lampaning ka kal le ta a kan ruma chuanin kan tan pui ho te chu choi tumin chokalam an pana ke pon kapan ve a jing cho chu kan eita a choi khama chuan kan in khoma fi ma a chairman na September ni thotan ni tu ga chuan ni danga kan ti dan pa nga yang poken jinga chuan pt te kan nei le a kan pt zo chuan jing thingpui te kan ina jing thingpui kan in zo nu chuan kung fezir no roma chuan kan lu le dia kan lu kim nu chuan senon ngai lovin alut nung ber chuan kong khara pon za chu a phui thei ang berina pot phuya te chuan kan ha tho tu thote in ruatin levet chinna chu kan honga levet na chu kan chun zom le ta a levet tu te chuan thanem ngai takin dei chu an ver so an leivu ron chop su te chu levet na ru ma lo om te chuan bora mora the zai tonin silinga kan hlanga silinga lo om te chuan lo la chonga chu ma an lo khai zel boka in dai lo ana du ngei mai ral veng tu te dar vok re chuan jing daret aron khong ribal bala chumi darek zo rual chuan lever chung om te chu in ko chuakin
lever na kalai chu so san ri turin kan lever ko te chu uluk taka chinin kan thuam no le kai te chu kan in beng fa ya kung fu kan zin na room chu kan chu san le ta dia ka wat kan then thlak chuan kan tan pui mi tam jok te chuan choi tumin cho the kengin an lo in tar pu to a ke ni ho po chung in tlan hnunga chuan kan cho thleng te kengin kan in tar ve a cho kan do ve meu chuan jin tar kuwa are der to a ti chuan kan cho do chu kan choi do kan siama chuan kan e a kan choi kham hnu chuan mani uat thwa kan chol ri a kan choi kham kan thu tha dam hnu chuan remote lam control tu tenen lever no room lama kung fu zer le turin kan lu le ta a room kan lu kim hnu chuan lever turatan biaka buanga kung te chu ruat an ni kong kharbula duty turin tana ruat ani buka abak midang zong te chu remote control tu te tiam lavin kung fu ruma om ho te chu lever tu ten levung ron chop chu chu room chunga tang chuan ceilinga kan hlang chho ve ze la ti chuan jing choi khama tangin chhun gin ti le chhun thingpui in hun ma zong chuan lever chin thing phelrem khom chu hai hongin lever chu kan chun zom le ta hre om ti na chete talpo nei mi lewa lever na kan tho mek lai chuan chhun da som pakhat chu CRPF chuanin aron khong rile tabal bala chu vele lever chung om te chu ko chuakin thomno le kai lai te chu kan in ben fai saka athenin kan lever chu an lo chin fel boka di chuan kan kung fusit na room atang chuan ginti na lam kan pan chuaka ginti na mun kan suk thlen chuan warden havel da chuan in tlai te palom le khalai khan hanting khomla in chiarin ol samnan min lo ti a warden havel da soyang chuan ke ni kung fusir ho chu kan ding khoma min chiar zo chuan kan che na ut lama ha chol turing kan tin dar ta hloma ti chuan chhun thingpui in zo kung fusir na chu chum zom le turin kan in hril kual hloma bong kan tal ram hnuaya MNF sarkar chuanin kumtinin September ni somni hi MNF le MNA ten Mizoram le namtana zalen na an sulna athi te hriat rengna ni atana an man thina ni a chumini champha chuan ke ni ti rial zela tang te poin a hlim om zonga man tumin khocha katanga bong anon kai chu cheng sang kha san in kan leya adu apiang e turin ni somni pakhat thlakua sang khazako somsari pakwani chuan zel chunga chuan roi kan the ta mup maya chuti la chuan criminal case tam pakhat chu magistrate chuan case topin zela tanga chuak turin aron tia chu pa chu ai chu kan singa mi buang nen chuan in siam ramin thangpui chu ai buanga chuak turin ma se chu thil chu nakina court da min hra chuak palta se kan lever chu bin ti boi pha thei kan rina wangin thangpui chu ai chu chuak lo turin kan dang tranga kan dang pe thei ta rama a chuak tu dik tak chu chuak ta nge ani he minute lai kan roi the kan pur zia chu a soina siak lo jok ani e volleyball beng pe po kan om lawa kan khuma kan mu phung mai ani trong try zel chunga hi chon azon front pa angai lawa nupui fanau frok chom nea e tu le silfen ngai tu angai lo boka engomati kong zong tak chon anuam phian mai nikhat chu leven na roma ka omlai chuan kan security veng tu zinga mi silal ma chuana chu Holy Bible king leven na roma chuan ron luta kan biak in atong try dun turin minon soma a Bible kan chu chiara a chia zo chuan kan panhi chuan pathian hena kan leven na resel na te a ve na te kan tlan chu theina turte a rilovin kan tong try a kan tong try zo chuan ani chu word lama achuka ke po leven na rul ma chuan ka kal vele ngal bok kan ni tin nun chu soilo kan leven na hianin kan pathian chu kan mamo te lul nen ma chu hi tong try tura min som tu ani a fel le ani lung kan hel thatam taksenga lung kan ver hnu chuan ngai tu na dang mangin lever kwa kan ma ba khoya kan han thuta kan dinglam hreta chuan lever chu kan kaltir ta a chu tiang chungpo chuanin lungchu kan velter alangai ta thowa lungver chu a hasa siawang chuan lung hnuaya kan ver le ta a na po aso ta zot mai nikhata lam khat lai kan ver theita a kan phur zual suwa lun masani te kan in chu ta hial mai le nong nen in heng reng kan ni wang chuanin kan in dam lo chok ta sek maya hritlang om na i min tlak boka a mai ro chu lever na chu kan cho san thei chuang lawa lever na hmuna te chuan dam doi kan in chopa
kan in ei chok sek mai ani zan kan muduan in pathian nena tluang taka leikan ver the nan le kan chuang ngei theina turin ka pe changin ka dila pathian lo chumin chan chuak tu tur midang tu ma an om ve lo wangin bang lovin ka tong trai thin ani pathian in kong min ko munia ka hria chu zel ver hi alo ni ta ani he zel ver na dam takle him takatlan chu the nan hian ka thian te po na sa taken tong trai ve thinang ti chu ka ringa chung kan tong trai te chu pathian in a changa aro pui zela thil ti theina lan tir nan tu malati ngai lo tu real zel chu ver alo ni ta a pathian ro pui bero se lung nilavin lei kan ver le ta kan lei ver lai chuan kan tui em awang le kan tul em awang chuan ni le thla te po kan lo chin chia si se lem ta lo boka sunday kan mangrala atu khuwa lo wara jing thupui kan in zo hnuwa chuan man mo fut leng lo chuan ka thian te ka hui khoma lever na ruma kan lut tlanga lever na ruma kan lu kem hnu chuan ni danga kan ti thin dan ang booking kong khara kan puan za chu phui the ang bering kan pot chi pa ti chuan lever tu te ceiling al om tu te kong khara duty tu te chu kan in ruata pon lama remoi ne na lo duty tu te ro hi chu a hran pa ruat ani ngai lowa fi male a ho pa ngai te chu soinon ngai lovin an om ngal maya chu tia kan ti tu te kan in ro fel hnu chuan lever na chu kan chun zom le ta a jing choi hun ma zong thom dim tak chung si in kan be le ngara lung ni lovin le hlang ver kan ni to boka kan ver chak phia na lever tu ten tang boka dar kar ni khat chung lek chuan patling hlam khat zela thui chu kan ver mana kan lom hle nge a mai ro chu hetia phur takle nuam ti taka kan chan pur theu kan thomol lai hian jing chei hun daron rik ble bal tak sia chuan lever tu te chu kan ko chuaka kan lever ko chu uluk taka chinin jing choi tu chuan kan ver na mun chu kan kalsan le ta a ver po thuaya tlan cho thuai kan do wang chuan jing cho kan ei kham hnu chuan zel juk chung chia chu mani u ta theu chuan cholin lever na ruma bok chuan kan lut khom le ta lever tu te ceiling chuan lon tu te chu kan in di te le a ti chuan lever na chu kan tran le ta a ma kan ti dan ang lo devin ti dan kan thla ka lever tu re mi pali an lu ta hetia mi pali kan in ruana chan hi lever na ruma tanga lever na thok lai mek te thla ka boi thla lo zok nan mi pali te chu in chokol mai se tha zok nia kan thira wang ani lever tu ten borok du to khip turan nei thei nan ti in lever china chu kan honga chu ti chuan lever chunga chuan borok chu atam deuh wang chuan lever china chu kan hong ta ria leivung kan ra be lai chuanin hlau thon rung na engemaw kan neya hlau engemaw kan nei wang chuanin lever tu te chu ko chokin lever na roma chuan kan thu thapa chu tia engemaw thut to hlawa kan thu thup lai chuan jail warden havel dale warden te chu kan lever na room kong khara kan por san chu ron kevin aron en kola anrin ange nia anrin lo ang po chu ka hrilem lova ke ni ho chu kan lo om kim thapa andu to ka me en kon hu chuan kong ka pon sa chu kevin an kalson le ta chu tiang kalson hu chuan ngai ngam takin kan lever lai chu kan chun zom le ta kung fu room om te chu kung fu zir ni om takin ceilinga kan punching bag khai chu orol chu pain kan nek ripop boka a then sili chunga leivung kan da chu ngakin man ang reng takin an lo thu boka ma se etia man ang reng takalang te po hi an ti tu ti thei ani hnuwa chuan an all big lek lawani chutia then man lel em le a then man em anga kan om lai chuan chhun thingpui in a lo huna thingpui la turmi pahnik an kala thingpui la tu te ron kele chu lever tu te chu ko chuakin thingpui chu kan in howa tin polama ting tang ne na zaivor ho te po chu ko lutin chhun chol kan neya chhun thingpui in chol kan nei hnu chuan kan na tur theu te in tuk le in lever chu kan chun zom le ta chun hulama chon lever na chu kan han chun zom le dar kar ni don re kan ver hnu chuanin tang vek tu chuanin dar thum chu aron khong rile bala chung hnu re lo te a chuan kan lever tu te chu ko chuakin lever ko chu luk taka chini hemini tan chuan du tok le rin kan lever lai chu kan ban san le ta boruak atlem pumin boruak kan in pe
chu ti chuan ngai tu na thar mangin lever ko kan hon then chu kan chin phui veka tu bowa chena chutri chu aring lo sota amai ro chu kan chin pui ta ka chon lever chunga chon boro ka tlem ta sia lever tu te chuan tu bovin voi taman chu thei tamang lawa an tho hi cham mai don te hian an in ria chu wang chon lever chin chu hon le mai chu an rota ma se lever tu ten tu bowalungan chutri chu aring boxi biak sanga ka kowa boro kan in pek nan pipe jong turing ka tia biak a chon pipe dum fit ruk vela sei ako in chikhat biela zawala chu bangle bangin kara lever kuwa chu khol thlengin kan tunga ti chuan le chu kan han ver le tan ta ma se pipe te reuh te bangle bangin kara tun chu boro ka lut tam lo aniang lever tu te chon lever china chu ron hongin an soi ngai bok boro ka tlem thu aron soi le ti chuan rengan minga te chu ti rin kan chauka mi vai pum ti tak te kha walak tira bangkara kan pipe tun chu kan wala choka vai pum do ta chuan kan ton zoma a mo le lam chu lever chunga chuan hollu tim boruak in pek nan kan manga te chuan kan lever ko po chu kan chin phui tatlata chu pipe chu boruak in pek nan chu kan manga ni lawa lever chunga omten polama soidu an nei changin pipe puwa chuan an ron tonga keinin pipe mo le lama kan beng kan lo do keini pon lever tu ten he na thu soi kan du chuanin pum ne na kan ton zom na chu kan phela lever tu te chu kan de ve bok thina ma se chu pum chu alian lo poka ni leng deuh thoa kan an her vir ngat ta ka chon a oil chu a lo ro ve zunga ari te lo ringa kan bula CRPF duty chuanin an hriang ti kan hlau le thina a boi thak thin khop mai chutia pum manga boro kan in pe chu a thana ngiang mai lever tu te po chuanin dim lo bak sak chuanin lungchu an han chua a mai ro chu an chunglam mi lungan han chu chuan lever na chungzona pona lungte omte chu lever tu te lung chut rual chuan an cheve data chu wang chuan chunglam chuta ngai chang chuan na lo dewa chu turin lever tu te chu kan thrila tin an ni chuanin kan thril ang chuan an tia ti chuan le chunga lungte omte chu an chelo dewa boruak tamma se thon dim chu alangai thowa pangpar mun kan siam kungfu berhan fighting kan zele dona carpet pha aya ti a levung lukna dala tana kungfu zirna ruma kan da kha atlem le sia lever na ruma la chuan kan lever na vung chu kungfu kan zirna rum chu a chim sang tual mai box e wang chuan ngai tu na thar kan nei le ta uat number 1 le new uat in kar zaw lo taka chuan pangpar mun siam kan tuma veng tu CRPF le kan tan pui zel verna tel velo ten min munge mulo tia hoiton zok chung chuan lever na ruma levung chu thian pakhat somin bura in manmo takin kan zon chuka uat in kar le a chuan kan buna chu kan chok rola asira lungtun rem chang kan mu chu lokhomin asira levung chu atol darlo nan kan dala chu tialunga kan da zo chuan jacket kong kharbula kumtuang patrang te chu kan thliak khoma uat number 1 le ni uat in kara kan le da na chuan kan phun tlar ta kan man rem chana piang chuan kan pang par phun chu tui kan petrina September tha ni na a chuna ti hian tam vak lo hian ro hi sur fo maya kan le ver na in chunga tanga ro ti ron tir chu lein kan khuap tinga atlin tam dewa alen turin in chung kung fu ruma leivung chu kan la chuka kan tui khona tlang lama chuan kan da chuwin hnuwa kan tui khua chu voi le khata kan sa ta huka ti hok chuan leivung chu kan len tira alen tam thelo wangin alen bang chung pangpar muna chung kan da lu le ta thina tin tuin leivung alen chu ruasul bana kan enzuya kan rin lo takin kan tui tan lai tui zembula chuan leivung chu alo tling khoma ati fo chi lo kan thera wang chuan ni danga po chuan tektik chu kan mangdu talawa dam doi he minti real zel hi phai ruma omani wange khuwa hi alum thei khop maya chu tiang phai kholuma kan om ani wange hrithlang khosik sante nanate hi a om de urenga chung nanate chuan keini po bin chia pia ve tho maya chung te wang chuan kam dam doi ina thian dam doi lam hian kan lu ching uta tlema choi ti lo chang te hian choi ti na nia kan hret vitamin B complex c kan dil ngun le tin dam doi hi kan bulami in dam doi tha nei chuan
a mulo lanin kanin eruk sak thina chu wang chon compounder hiam dam doi he hi min ti em maya tin hetia dam doi kanin e sak thin hi han huat hlei thei po ni lo zel tang ho te ti ve dan animia wa hetia nga kan ko saka wang hian dam doi hi a zo zung maya ke ni la chuan kan nei lo chon dam doi nan hona pia ngin dam doi chu kan lam mai thina compounder chuanin nang ni ho hi dam doi in he lutuk dam doi puina dai seng hleinem cheu dam doi thala hi in hre em mai le ngala min ti era adik chia chuan dam doi tha hi kan hria in kan du hi ka in cho zia reng boka compounder min hauna chu huat chi po ani lawa kan dik lo reng ani chun ginti kan ol jail chunga kan ho tu te puwanal awate pungai chinga pusang thanga pumal somale pulal machuna te chuan keini lever tu te chu min duat hle a chun thingpui me tan jail poisa tangin chana min lei saka chu chun thingpui kan ina pia ngin kan me thina tin jail tang ten a ho tho tur eng na po ni se min ol tir zela chu baka chun lai ginti na po telve ngai lo turin ginti ho tu pa hna andila chu wang chun kan telve ngai talawa amai ro chu keini lever tu te ro chuanin film khur thua tin chun ginti hun lai chuan lever chung mi tele pona remote control tu ten chuan room khata kan om khom thina ginti zuwa kan ti tu theute kan ti le thina aizol district zela kan ta lai kha chuan zel warden te kha anin dai boka wat thuma oma zel tang te chu voi khata kan omna wata theu min khunglu ta watrang rang chu warden havil dale warden pakhat chuan min chiara wadanga ani chia chung chuan miron chiar nga kin kan thungoi reng maya min chia zo kongka tanga ka han chuak chu chak ai a o chunga tanga an han bun chuk ang mai hian kanin zui chuak hul mai thina khung bia om chu hreom kan ti em maya wi po hi atam chu han thungila han chuale hin an pil bo wanga a then te phei chu bo len ta dai po anom thin khokhir zanen lo hi ran taknial po hian hreom an lo ti a chu wang chuan alom keini tiurel zela tang nam sipai te point tlan chu kan ngai to na chan chu pathian in remati chuan kan la tlan chuak nei bokang zela kumthum kan ta na ni to ti chu karel ro om rang thin ani chun ginti laya an ni chun chiar ngai lo anom kim tia kan hu tu ten an sui chu oi lovin warden havil da chuan kan leive no roma chuan miron en non ngata ma se chu havil da rin lo ang tak chuan keini ho chu kan ho tu te soi ang tak chuan kan lo om kim thrak bok mai si a kan ho tu te soi oi lova miron en not le ngatu warden havil ta den chu nu chuan keini ho chuan leven na chu chun zom le tumin kong khar bula duty le lever chunga luta lever thok tu te kanin di te le a ti chuan lever na chu kan chun zom le ta ni chun ginti hi da so pakhat ania da so pahnia thingpui inan ni le a da so pahnia ron rek chuan lever tu te le bon bathlara remoy group te chu lever na ruma kolu tin thingpui la turin kan in tira thingpui te chana te kan inin kan eya kan ei zo chuan zia kan zuwa heti level hian zial zuwelo te minga renga trampui te chu lever na chin chu hongin lever tur lever chunga chuan an lut le a family apol te chu an nangai chun zom turin pona an chuka kung furuma ka hovin lever tu le polama lo om tu te bak zong chu kan oma silinga biak le bonga ten lon chawa abak lo om te chu kung fizir tu le lever tu ten levung anon da chuwa a om na tu la lo sem hoi chu kan ti ve tur ani lever tu ten phu takin leim ver so lai chuan dar thum alo ni a kan lever ha to lai mek chu hre tak chung chuan kan ban san ta a lu anin chu september thla ni a wardening kong khara hon nu chuan lever tu te chu volleyball ground na pt na hun relo te kan manga kan pt zo chon sing kara tang lever na na chu kan tran le ta a etia pt kan nei na chan chu nakina tlan chu huna kan in fit lo lu tu kan hlau wang ani ti chuan sunday tuk ti lawa chuan pt hi kan nei fo thina lever tu ro te bola trana vena renga silinga lo om tur biak sang le siama te ruat an bok midang labang om zong ta chu
atu la piang thok tura kan ni ti chuan kan ti tu chan pol thu te kan sem nu a chuan kong khara kan puan za chu a phui the ang bera po chi pin level china chu kan hong ta a ceiling chung om tu ten lon hu chuan room lo om ho te chu level na chen som tu chuan detail po ngai poi mo lovin lu anin chu tamaya chutia an han in chu alom om hle in ka ria ma se achunga kan om tho chuan kung fuzira beng cheng tur tu ma anom don lawa chu ba ka levung ceiling a han hlang chho tur anom dom bok lawa kan thera wang chuan khatia lu in chu a lever tu tan thup kan tum chuan dunge beng cheng siamang dunge ceiling a levung chu han da chawanga kan in detail pa ngai ang khan I thok meng u katia thu oi tak chuan kan in detail ang chuan an ti ta rama hetia lever an in chu na chan chu leikan verna hian na hre om lai ber nia lang chu lever chung om hi ni in alang ama ro chu a hre om ber lo bik mai thei boka awang chu ting tang pera orol to pa nile lenga zai po ha thak ve tak tur chu ni tin ceiling chung oma levung rit tak thom ding taka ra pel pal hlau tak chung le ceiling chung lum tak mai omte tin kung fuzira orol chu vak pa nek nat le tlo nat lo zirte lever tu ten levung ron chop chu sa ceiling a han hlan chote kan security te venga midlen chunga jail chunga vak te a enga ma chu thlan tur chu om chuangina langlo a eng chunge ha thak berang le ke ngai dana chuanin kan ha dan ein angtlang viawin karinga kangai sul mai thebok biak te a vailam kan zai thiam fima po ramle namta na sasoka athole thuai theina tura angai tonal ma chuan ni tin nileng mai han zai chuanin a o point atur ta big lawa a o chu a chang ta bur maya chu wang chuan ti dan dang ngai tur ngai le ta a zai to lovin radio bot chairman ko lai chu la turin biaka katira kan bot chairman chuan alo pe vele mai zela ti chuan kan ting tang ko lai chu one number 2 lama chuan kan da thlata a radio chu film le a hoten radio a vaizai om chu vaizai chu an heria chu te tang chuan film ole a taksa te po chu lo ha damin a chol ve theita a music kan thlak ta chu a ti chi khop maya tam veng tu CRPF tele jailer le a hote chuan eng ti zia July huna kungfu kan zina tanga ting tang per ta chiam mai nge ani ti le eng wanga radio hanzai ti ta vak nge ani ti te chu min chuin amalte te min kowin min dop ta sela chuan kungfu kan in zir ti na phena chuan jail kan ver lai mek chan chin chu soi chuak tok chu kan om nge chuan rin om min chuina chang hre sela chuan ke chu Mizoram po ko om lawanga vairama chaw rau ek ka thai nge yang min chuina chang an hrelo hlawa chu wang chuan ti real jail escape chan chin hi zia tur alo om pha ta ani chunglam vena wangin jail vera aru ka tan chuak tur min ven miaw wa wangin min veng tu CRPF tele jail le hote an rilru ati a sata wangin tu man minang theilawani lalpa chu ro pui berro se vaidwa ram hoya ram muthin jail tang ta fi ma ming thana te chu vaizai ngai na berni om takian radio a vaizai herik tura om chung chuan kan lei vena chungzona om deuti ru lak pe nan ti in an radio pom lai chu an her rita thina an mani po chu an thut huna chuan an in soi chiama thut huna in soi mai du tok lovin biak te chu mei se thom no in belin ding mewin athiam ang chuan vanlam hoin a in soi kol vel thina lever chungzona CRPF deuti lai chuan munom ti ni om takin